Oskuran lo lut ula ati chuan an lo lut ve mai a ozanan anin ti buai ti chewa in chamo an lo ti chuan HK chuan o cha e local ro u ti in alo chang vata borak chu a ri tuang reng hle inom si lova kan ngei to deuh chewa kan local ani ya sim chuan alo ti le zungzunga sardar chuan HK ban te chu thle kwalin a thatle thatlo awazot pa boka oskur chuan chalchuar nang hian alo thlir reng thung sardaran vurte in dep tu em ati chuan rang fashion hian dep vek to e oskur chuan alo tivat sardar chuan HK ibial palhuin mo hetia ti chia ati le chuan o khlau lu tuka ti in alo chang ve enge inin kara oma hetia ti ngot na tur che hi sardar chuan rin hlel rumel deuh hian alo zot oskur chu lo in rol vatin soi to lawang u HK po kan ti hlau thong re mai mai ani alo ti ve le a ole nekina kan soi dun le don nya o sardar chuan ati le deuh khera osgur chuan a ngong thak lo pui chu lo hiat yasim po chuan oskur kutum a hmu chuan vurte la in alo de sakvata sardar chuan har satna to laia abula awm lo awang chuan sha thiam te chu adil ve mol mol boka osgur la chuan lo mer shek shekin alo nui in lo in chen om reng ti hi kalo shengai me alova yasimin ati chuan oskur chuan tuna ishita a chuan inge alo ti le mai si yasim chu lai dewin soitur po shelo chuan anui ringot sardar la chu hlau thong ti sha deuh hian alo ve ton chen boka Jainep po apa man lo chan chu zotin alo chhuah chhal meka apa chuan kanin biak lain ka soi vek kha alo ti Jainep chuan kanu in a chuan lam vel mai mai ani kha ati chia ati le chuan 11 chu alo nuya ati ve mai mai ani chu ti in anui lui vak vaka Jainep chuan chansu chu enranin kan vain muzing ve avati khawa ni e kan muzing riau ti in alo ni ver vera inge heta itia ti in Jainep chuan alo zot le chana tum lai chuan apa chu alo in rol vat chansu hi mo chansu hi ati lai chuan in mel sha tirna na hun thatak ani awangin chansu chuan soi to tur chuan alo du hle kan na tho puyania kan chanu ani hi alo ti le ta thilpui mo min lo pelo kalo mole ati zoma a mel ero chu a phadui mai chansu po alung oi vak to lo o nia Jainep kati tur chu kati zo to boka kawa ho to nge o mutui u tin ho turin achwak 11 chuan zuin anu swalda ni chu o tikhan alo tir lui le nga tani kha ti im phakar deuh chuan aril ru hne tum chuan alo soi vel zeya itan chuan a thaber thawang chansu in alo ti chuan I thin rim le to ni mo ma se ati chuan chansu chuan o ma se chu inge engkim top to minlo be to mya suang che ka nga krei to lutuk ifanu bula po min sha tir du lo ani hi ati lai chuan Jainep chuan apa chu lo aw chansu chuan thin rim deuh chuan a kal san ta a sardar po in lak mak that chu atum vel hle ke chu omila chuan khatiang thil kha athleng mya lawang bule te alo ti vela oskur nui chu alo zaru hle Dennis le ozon te po chu an lo thleng ve a an thatlo te chu an lo zo zungzunga an hlo thonai chuan borak zok chu alo muk phian zok chu mak an ti mel hle an chwa don chuan oskur chuan HK har satna I nei chuan milo shilro o ati chuan sardar chu lo nui lui velin boss fel tak ini don hi mole alo ti deuh khera boss seu kani leinem alo ti chuan makti mel deuh hian an lo in mel shek shek loma oskur po chuan a soi tum chu a thlaka ka chhan po ani bokalom alo ti ta zoka sardar po chu alo nui le a ni don take chhan in ni take ka thiam lo ani ka lo thei ngil de lom kalang ule ti in a chwa phui yasim chuan lo vakal mai ru karil ru ka thak le thut kalo om ve ri ange tin oskur ina chuan lut le in HK thik ngei tur chuan kongka chu a khar deuh khera HK chuan sardar chu mangtha in lungai lo tur le har satna ani chuan shilvat turin sardar chuan alo ti ve boka an lu san ta a yasim hi chu va handang dai ve tak na tinge last minute ta kom ve le lockdown te ati vel kher le
tiin HK chuan lung oi lo hmel deuh chuan alo sawi Dennis chuan HK Osgur le Yesi hi I thik deuhem ni enge I thinrim kherna chan hi tiin a zawt ka thinrim lo nga nge ka thik ngotanga oi omlo lutuk thil dang poimo ti tur ka nga lom tiin alo chang eng thil poimo mo Dennis chuan alo zawt lengat Sardar abiak te ati chuan Dennis chuan eng tin alo ti Sardar ka bia anga keima hian be se nei lo mai turin shil ka du ani ati ta dai mai Dennis chuan o ka she thiam vek to ama changin iril ru ala buai ri ani kha a tha e ma se tu na hian Osgur hi me chidang nen anom dun me kani so hetiang buai na laka chang hian chan chwa che kan tum char chara nangla ilu thuk tel tel boxi idai bo tange nge chu ni hi eng thil chalo nge kan ma chon don hi ti in hlau thong deuh chuan alo soi engma hlau thong su engma thil chalo a thling lawang HK chuan alo ti lai chuan chansu in kongka alo hong an thil soi lai po chu soi zom ngam lo chuan an top ta daya Osgur chu ozan chuan alo siai kewa alo lung oi lo hle Yasim chuan coffee alo pe a ozan chuan alum e mai tim pona chuan a chwasan Osgur chuan Yasimin akut alo en saklai chuan enge idu Yasim enge ingai tuan chu ka shelo ma se khazan fan ngai lo ram kan fan dun zan vel kha chu hun liam to ania thei ngil dai ro enge mo be se inei ni chuan chu tiang chu a thalawang alo ti Yasim chuan shathiam om lo deuh hian engmoi soi enge soi omzia ka va shathiam lo ve khatiang kha ifiam thu ni lo mo ka du che ni sha em ni tin alo zot let shilove tin Osgur chuan alo chang sia ti a chan chi ni hek lo le thian kan nia chu wanga lom hetia ka ti in Yasim chuan alo chang ve zaya o kalongai to thui ma ma ni ti palutuk ti na chala chuan Osgur chu a in pen vela I chaw om sia I mutte po chuak tong ka va ho phodange ti in Yasim chuan a chwasan chansu chuan enge thil dik lawa omem ni Yasim ho tur kha ka hmuwa ati chuan omlove ti in an lo chang 11 nen kanin chen to ka chaw zo vekin ka sha ka mut off ve ka lom le ti in lungai mel deuh chuan alo shil ozan chuan topic dang HK le Sardar hi bro itwar zo lawang o anin ngai zon hun ha chuan shomi ti don naktuk po ani mai thei atuk le po ani lawang ti kan soi thei lo alo ti chuan Osgur chuan kein bual don alo ti sandeya ozan chuan kathil soi khan ati than che ani mo ente bro chan kan ni na angin engemaw chui ti angai ania I tlai pal hlawangi o in chhir viau don ania o alo ti lia Osgur chuan enge ka ti chuan ang ozan ama atangin Sardar hi adu boxia voin te po khan lam dun turan nia ma se alo kal lo awangin kan lam dun vel mai mai ani kha adu ber te chu ka hre chiang lom alo ti supa an in la shepo tak tak lo deuh chu ani in dureng si in an tilangam lo nge an tilang thiam lo zok bathlara chuan HK le Dennis po chu an lo in kom mel mela chansu chu alungai em awang chuan thil thleng zong zong te po chu shilveri lo mai chu an dua a hlim deuh huna kan shilve don nia an ti ozan chu lo chhuakin Dennis chu awahmu zana po a chelo tho ani so ati supa in hmu in anin en ren ro na anin nuisak Sardar chu iril ru isha chian ma te chuan narngot nga lo la ka ti Dennis chuan alo tilia HK chuan thohok chung hian in date ka du lo alo ti thlota o I du le du lo ila chiang lo iril ru ala buai lom Osgur bul hnaya I om na salu tuka thil in ti dun na sa sia I she thiam lo mai mai ni kha naktu ka chuan ami zia dang vek to mayang nanga hnim hnai cha Yasim a thla chuang si lo I hmu vek kha I ring thei tak tak do nim ni ti in azot anin fob lai hmu te chu HK chuan ami thla a dik ativele deuh boxi Osgur idu tak tak le tak tak lo te ngai zon tla kani do nim ti te I chian ma chuan Sardar hi narngot su I in chi rang a fil em hi min tiam ro Denisin ati chuan HK po chuan
ka tiame tiin aril ro ero chu a ha mel hle chansu a lo kal thut leventan a lo khol thu le alak pe lo thu te a lo shil zung zunga zinga chuan coffee in pek tumin no pahni an keng chhuak ve ve a anin hmu chu an nui a zadun hle pakhat ve ve chu anin in saka tui anin ti sakton ve ve bok oskur chuan ani chuan sardar nen dinner e anga in soi chan kha dot min shil chan kha engmo min shil toro le tin a zot non le a khamo a chan chu ati lai chuan Dennis thu soi kha a she chhuak chana ka pek ma che in thil shat masak du ka nei lom HK chuan a lo ti chuan thlale deuh ngar ngar chung hian eng thil nge a oskur chuan a lo ti lai tak chuan an kongka an lo kik ve ve arwala an kongka an lo kik awang chuan mak an ti dun hle a hong tur chuan man mo deuh chuan an kal ve ve HK in ava hon chuan anu a lo ni kanu nang mo engei lo ti don avatia HK nu in lalpa le HK enge min zota khi a lo ti chuan ranglu tu khian nuin lo lu ro kanu tin a lo kwa a hlau thong le ti ero mela alang oskur po chuan kongka chu awa hong ve anu le nu te fitna ti an lo ni nang ni mo kanu ati chuan an lo nui tho a min lu tir don na nge kan ho le mei do nim ni an lo ti lo lu ru ti na ko lut bek te chu e aina chambre an tum mel box si ani po chu akul zo ta vek mai an lo thleng rual cha chu ni in ma se wa nei thak takin anin hu fu lo hlau in local chu alom ome oskur chuan phur lo deuh chuan a lo ti an ni po chu an lo nui lui vel tho a anu chuan khonge HK hi kawa mu lo ve inin chen to zo kem ni nui har chuan a lo ti oskur chuan engtin nge kanin chente in rin thei zo ka kanu heta lo cheng ve po ni se boina omem ni a lo ti sala anu chuan cha chwa mel deuh hian nui lui chung si hian om lowe ma se ati chuan khatiang kha chu lo ngai twa su kanu HK hi ka chen don chuang lo ka soi to kha a lo ti le fitness la chuan a lo hlau thong I thutluk na te chu a tha lom kan za sak tur che lom a lo ti sok soka kanu te fel zia hi chu o ti in abiang awa piai sak enge moi soi le engtin nge kan ti chuanang ti in anin hial ru sep sepa Tesla lo tlan lu chu fitness chuan a lo hlau hle oskur chuan a lo pom wata oskur heta kan om chung hi chuan Tesla hi mun danga dar ri dei la tiro ti in a lo ngen vel hei te chu Tesla inania indu te chuan hotel a po a thlen thei tho lom a lo ti dei si khatin ti su inu te ni hi tin anu chuan a lo khap a fiam thu mai mai ni kha fitness ka veng him zel don che lom local ro ti in enge khatia kan za sak tur che lom I ti dei si ti in fitness chu a hau ka ti mai lo chuan karin a yin thil hi a khir mil reu mai tik tik kan thla ka ngai don ani ruma suyang ti nan lut wata oskur ero chuan an thil ti tum chu sha in a lo pe lo hle sardar le ya sim te chu motora chuangin an ti ti chutian chuan oskuran a suemo sardar chuan a lo ti bumin kan om ni in ka sia leven khan dot a shil che ni in ka shetlat ya sim chuan a lo ti a sardar chuan zot fiang ti in zot fia tur chuan an vakal tarup mai e khai nangni pahnih te hlol chu enge ni ta boina te a omem ni tim phur deuh chuan leven chuan lo zot thil zo fia che kan duwa englo ania dot min shil tlatin kan sia a oskura min du anga I soi kha ama ina soi nge yem ti nan dop dun ta piap piap mai leven po alo meng pharna sa a hlau ro hlea do soi miao hek I dik takin ama na soyem mo doctor ka ni na angin dot ka soyenga mo ti in alo pe helvel al lo ngai theilo na samai thilin thuplian tak chu a omani oskur hian yasim hi adu ti lotlin nan man atumpo ani mai thei alo ti ta chhuai mai engatan yasim chuan alo zot wat a chan ma chuan sardar chuan
HG ka du lo nan ati ni mo alo ti ta hlau mai chu ve le leven chuan o dik cha doctor thuak nge nge a fing shi ne nang chau ni lo ke po min lo bum reng ani hi klom pui lu tuk che tu na chuan i she chuak ta hlau mai alo ti zung zunga phakar thin yasim ero chuan angai na alo she lo hle HG hi alo du ru ve reng ani don chia hi he buai na hi ka chin fel thuai angai ni sarder chuan ati chuan lom thu shilin an kalsan a om dan vel chu yasim chuan alo ngei mel hle a leven po hlau thong ru le chan su chuan Dennis chu mil ranin soiro ti mil hian a mel Dennis chuan enge ti mil hian alo mel let ve boka ka ngai thania chan su in ati chuan engmo ti in Dennis chuan alo zot let enge in zep ka she thiam lo emo in ti ni mo ni zana tang to khan in phun ru sep sepa thil enge mo tak chu in suya enge thupin nei soiro ti na lo dop engma om lo Dennis chuan alo ti a om reng kha soimai ro pakhatin alo ti bok Dennis chuan a zep thei tangang lo osgur hian HG ril ru hi tlemin adoi ade utlat ni in ka sia enga ti pa in chan su chu lo phuzok ni zan po yasim nen anom dun rin kha ani lom ni alo ti hoa o adik yasim po HG po alo ti Dennis thil enge mo kan ti vatangai sarder nen hian in hmu tir vat an ngai ni he pa hian ati a zo tak ngal don kan sui zum vat angai sarder hi atan chuan a thaber ati chuan Dennis chuan ohole ka she chuak ta thut mai nak tuk tuk le hi HG birthday ania ta chuan rem kan rat nge nge angai ti in phur tak chuan malak thwai tum chuan an kal HG nu chuan Istanbul hi chu alum ro pui si beng cheng bok si ka chang hul mai a bo ra khi ka zo lo alo ti borbora HG chuan anya lom kanu engma iti ngai lawania alum bok si pon chwa po ngai lo idu du se ro kalo pe zelang che phordeu chuan alo ti sok sok coffee min lo siam la ka in chak anu inati chuan man mo de win atlan chuak anu te ve ve an lo thleng tla chu an buai dun hle anin chen om bok si in nai dewa an om ti an sha chwa chuan an sadon ro pui mai si an sha chwa an lau dun hle in chen tuangin in soi top mayang lau thong deuh chuan HG chuan lo ti osgur la chuan alo du lo na sa me chedang ka mu pe to lo lom mi sha thiam tum ve te che kan soi theilawang alo ti bok si lungai su in hi chwa san tir lawila na kan thok don ti po hi she su se ti in anin hnema man mo deuh chuan an tlan lut le chon chon anu chuan coffee chu alo dil le a om lo thu in alo chang ani chuan in chen om te sovadil mai la alo ti HG chuan hlau thong deuh hian angai lo alo ti zung zunga inga ti mo mathlar po inin choma inin po to viawang chu inga tinge coffee lek po idil ngam lo hei wang hi alom ko pui nun hi chu ka huwa tem em ni an chenom te ming po an shelawa anin hnuai lo tu te ming po an shikim theilo thlai in thar tem la chu om to hek su engtin nge kan pi le pu te khan an soi kha sem sem dam dam a bil thi thi lampui chang khata mi an be chengai lo chen om te do ai chuan khosari do po athan om jok an lo ti thin kha lungai su inu ka omolom hei kalang tile kal ngala rwal HG chuan lo dangin kanu ka vocal to alom coffee an nei lo kalo let le chiani hi tuma ina an om lo an jin peilu tuka thakhat chung an jin bo du na lom alo ti zung zunga anu po chuan o ani chuan thingpui tel kha vasia mai te alo ti ve ta hlawa nute fitna ti chuan bathlar nuam deuh an nei awang chuan va chuan chwa chu achak to hle ma se oskur chuan ni asasia pon bo ruwa khi a hri sel lo te mai nia khopui bo ruwa khi chu a hri sel lo a chalo lu tukania o lo chhuak reng reng su alo ti zung zunga ente u kan chen oma son mi mak deuh mai le hlom deuh mai omania o kan soi soi deuh hle kange chong hi alo shevet theinia vakal mi asung che u soloma son a hlo te mai nia alo ti lia
ti riang mai lungai su kan kal lo to pang ti in an lo chang ve thuaya HK chuan kanu ti tur inei chuan chhuak rualila chuan ka hna ka kalanga nangin iti tur chu ilo ti zungzunganga chuan kan in hmule anga kan leng kwal vel don nia o alo ti chuan ole ole anu chuan alo chang vata chan su pangpar tur po an lo penul mai leven ta lo pek tir chu ni in lo hmel dewa lena wang chuan leven chu avalut bul lo bo ma chuan alo pai dai mai inga tinge atawa sin le I pai ringuta engpo chu ni se chu ein chuak du ni la ti na va thlem pangpar ka ngai na lo I soi ngai hi soi nun ring maya ka ngai thei to lo ti na kal san ta dai nute fitna ti te po rwa man na an lo siam dun le na samai osguran chen du lo ma se HK tal hi chuan a chen nge nge turani ti in ti dan tur rwa man na chu an siam dun na sa hle chuti lai chuan osgur nu te chuan an lo khol HK chu zanra ei tura som turin an lo ti lo ta ada awang chuan HK chuan an tong chu alo sheveka adu lo thu chu alo zai zir na sa hle a lo bursa an khwa a hode lom uzan chuan do ta lo shil anu te chuan ani chuan planbia kan kal angai ni chu khanu kha osgur kan hmu tir nge nge turani a lo lai hi kan chu wa tangai tin man model chuan anin zui chhuak HK po chuan anu lo kalawang chuan ho ma te chu adila engtin nge sonar khan helai hmuna hian ka thokani ti kha a hriat li ati chuan paplo chuan kan zinga hian en thatu anom ani mai lom alo ti chuan gizem chuan alo mil rum hle chuti lai tak chuan bol hlo bo ma chuan alo la khol zui ka champania alo ti ve zaya paplo chuan alo ngei hle HK pa po annu omlo chu alo buai ve hlea nu pakhatin magazine a thei hil chu shilin ka chhiar zo to alom ti sonin du chuan lo chhiar ve mai ro u alo ti chu ava chhiar ve osgur thalak chu ava hmuwa a chanchin an zia dan te chu a chhiar ameng phok ta hle doctora in ti si a min bumani mo HK po abumani chiang mai ti in abuai hle HK nu po chu afanu in osgur a chen thei si lo chu abuai to hle ati ngai na shalo chuan osgur chu va hmuwa afanu chu kalsan mai tura va shil top mai chu adu to osgur hmutur chuan hospital a chuan avakal tangeya doctor osgur ka muluk thei ngem ti in counter a chuan avazota counter ngak tu chuan kapi doctor osgur ti mingpu heta na thok an omya lo ti na lo chang tamai si a hoi hai hlea ma se ala be dong bik mai lo avan makve me che doctor ania ama chu hetiang deuh hian a om tin an la sek vela counter ngak tu po chuan a laptop atang chuan na thok doctor list te chu han en sak ve a osgur ti mingpu reng reng me chelam doctor emo na thok an omya lo alo tilia HK nu chu a har chuak thut o ni don take mingdanga nei lom enge kha o sarderania sardar shatro ati le chuan counter ngak tu chuan alo shengal vata patient nemni ini patient in lai ania solaya so lo ngak luk mai ro ati chuan patient kani lo HK nu nia kani HK nu alo kal tila min shemayang ka champania te alo ti ta vela Dennis po amain alo indom boi hlim vel hle irim te an local chuan a thatwem ti te alo zota I muang hian ka tha e irim chuan alo ti deuh khera ma se nimin kha ni om ta silova anom te lul nen ka uipui lutuk chia Dennis chuan alo ti let ve saka irim la chu alo dang lo na sa du tak lungai du su ozan nen te chuan tlai tin kanin muzi alom ka tha zalen don teuh lo mai alo ti ve le khera o ani chu ati lai chuan ozan chuan alo khol irim shat ngei tura ring chuan ehe ozan ani mo o hello ozan enge ni ta anti vela ozan chuan chan lui in hmu kom le mai mai achak omalom erdem nen kha local ula
thil ei hawang u tin alo soma ka man angem o ole ka man chuan ka in muvat don nia tin iremi chu ave en le deuh khera irem po ya simin alo khol thil soi tur kan nei in muang tin Dennis chu avamil na sakher mai bara chuan an vain mutange ya HK le Oscar lo thu dun chu muin an lo bia a an thutna chang chuan an lo mil dun na sa hle HK po athil elai chu alo thial deuh sok sok maya Oscar chuan I thi ka ni mo ati chuan HK chuan teuh lo mai alo ti deuh nge chuti lai chuan giziam te chu lo kalin HK chu apang par tur moi dewa khoi chu an lo pe a adang po chu an lo pek bel zela mak an lo ti hle Oscar po chuan angai na alo shebik lo irem te po chuan lo hmu in sardar pek tir nge ani chu yasim chuan a ring adu ani ti lan tir nge adu to a alo ti a HK chuan apetu chu a chhar chuan sardar chu alo ni a atir lam kha chu ni se alom phili le chungom sia tuna I ro chuan lom na thin lung reng reng ani lo mai ba ka Oscar amit me chu aveng ru deuh thlat to a paplo la chuan Oscar he pangpar aron thon to sia ado chu in nei ani to mayang a HK hi ingai viawang pasal ane chuan ana ban san angai don sia tin fiam thu lo tho HK la chuan lo hnial vatin chutiang ingma om lo alo ti deuh thlata Oscar po chu lai deuh chuan alo in kheu le neu neu to a pangpar te chu an da that tira no te lem thleng chuan an da that tir ta veka HK chuan e khai iu ki avasang ve a min thik deuh chu ani em lo mo alo ti Oscar chuan vakokin nangma khamo ka thi kang chemo nilove khatiang feeling kha kala nei ngai lo ti in akal san ta de ya HK po chu anui alo za hle le lama mi te la chuan an lo mel shek shek box si sardar hi ka chin felvat angai ni ti in akal ta da ya irem chuan omzia vom lo mel ve alo ti chuan pangpar rungota chuan omzia om lo mai thei ma se Oscar ero chu a thin rim thawalom indo na chu a in chan chi ani irem kan chang ho zelang chu te ro yasim chuan alo ti chuan don lom ni irem chuan nui chungin alo ti vata sardar chu counter ngak tu khan lo bia in HK nu in hmu adu thu le pona a nga reng thu te chu avashil mak alo ti hle a motor chuan pona chuan avachuak HK nu po chuan rei alo ti to hle a ke te chu alo phu deuh hlat hlat to a sardar chuan va bia in HK nu chuan alo shenghal mai si lo a she chuak le thuaya o in ne na mi kha ini turo HK champa kha khai don che lom ti in chi bai alo buk boina om deuem ni helaya te lo kal ve mela sardaran alo ti chuan ai om lowe doctor sardar muturin kalau kala nui chungin alo ti keima hi lom doctor sardar chu ti in sardar chuan alo chang o nangpo doctor sardar thau moi lo ni ma se ka nga jok chu nangma lo jok khania HK sardar azok kan sardar ania HK nu chuan alo ti ve le a sardar po chuan makalo ti hle a ani chu amak hle mai keima lo sardar a helaya hian thok an om lo HK sardar adangan om lo alo ti ve tlat box si chuti lai chuan wa nei thak takin chansu le HK te chu an lo lang tanol mai sardaran pangpar apek vel awang khan aril ru dik tak chu shil atuma chulai hmuna chuan sardar muturin alokal alonia na tho na hmuna khatia pangpar impek vel te kha alo ngai thei lo hle chuta awa hoi phei chu anu le sardar te lo im belai chu awa hmu fu ta kanu tifakin chansu po chu phuzok mai al hlau tuk chu an che vak vak aw vak vak chung chuan an tlan pheya an va be buai ta chung chunga thil po soi thale thei man lo chuan an siam chansu chuan anu te chu kal som pui ta daya sardar chuan thil kal dan chu bangbo deuh hian HK chu lo zot HK chuan kha asha ring na chiang lo ka ti kha isha em thil hi asha pol thina min lo shi thiam ro o ti in nyak po phoi lo chuan alo do zui le ta mya mya mai
chuti lai tak chuan anu chu lo let le in boi Dr. Sardar Ojgur alom ka soi nilova te min kaltira tin counter ngak tu chu awa chwa chal ani la chuan chutiang an omlo ama chia kha lom Sardar chu alo te box si chansu chu han en amin dan vela chang chuan HK nu chuan thil om dan chu aman ta chat mai a thin rim ta hle a amel rum ul to mai chansu la chuan alo hlau na samaya min ti hlau ania nu te ti kha min mel reng su on du du chung chuan alo ti HK lo phei chu alo mel rum le khop mai enge thilom zia hi hetiang tel shepi enge om zia tuna min shil don nge hospital chhuata hian in lu kha ka tau don vin deuh chuan anu chuan alo shok chansu chuan HK chu lo mit mei zewin ka shilang che kanu ka shilang che avain ka shilvek don chenia alo ti ta topa local room mun re deuh leka helaya lo deuh hian tin chansu chuan anu te chu vachel atum ani la chuan a fanu chu en kur hian kalma savatro alo ti khawa anin zui chuak ngal chansu ril ru po chu abuai zo to vek mai thil thleng zong zong te chu an shil fia nu chuan awamak ngai ve kawai theilo zo kani khang thil zong zong te kha dot vek mo lo ni a ti in HK chu anu chuan a zot nuam lo ti hmel le chidui chung chuan o kanu tin a lo chang ka ring theilo hetiang thil hi ka fanu hian ati duang mo hetiang dot poilu tu khi engtin nge i soi thei tin a zot le ka thiam lo ani kanu thil soi zong zong te kha adik vek kalom min ngai dam ro HK chuan in thla chung deuh chuan a lo ngen anu ero chuan chansu chu anin chuan nangpo hian sharingin ilo pui ve bokamo ilo ro pui hle mai chansu karil ru in tina hle ani innu hi tikha min bum du amo kanuna hiami pathum chia rin zo le in nga na tur ka nei kalo ti thina tuna pahni chu mi bum manga in chwa zo ta khi kanun zong zong hi dot ve kalo ni hi dot nen kan lo ko sa ho vel mai mai alo ni chu ti in ril runa le thin rim deuh chuan alo ti le tun tu na HK po ain thiam lo kanu chu tiang soi su kan ti lo thei lo lom kanu min shat kha dot ka shil ngai lo che kha ta chua mel deuh chuan alo ti le ni e dot chu min shil ngai lo ma se kha pa wang khan dot engzat nge i soi ta khi han ngai tua te ente kha pa kha i du ani zok lo mo anu chuan ti tak mel deuh chuan alo zot ta chat mai o ti a chan ngam che ni to hek lo le ni lo we ni lo kanu alo ti zung zunga kha pa kha kamerin zong po ani lo ama ne na in tho dun po karem ti to lo isyamo kan khwa kan ho nga lang alo ti le ta mia mai HK po alo hlau thong na samai ni lo ve kanu ka thok ve chan chia lom na ka mu ve chawani hi ka chol san theilawang ka na hi nuam ka tia lom i thin rima ka she thiam lutuk a om po ka tilutuk ma se i ti ve ma ma ni kanu na hi chu ka ban san theilo ti in alo ngen le mol mola i ti ma ma a i ti ma ma min tia mi en te u ka fanu hian anu hi i ti ma ma min ti ni chu osgura hian ati a zo vek to ani hi thin rim deuh chuan ati le chansu chuan lo beng dai atum en te u heta ve ngem tlat tu anum miao lom a ome ibula i thlawang ho tlat tu om miao lom tin chansu laka po chuan alo lung oi lo hle HK tuila klan chuan chansu chuan kanute lungai su Sardar nen te chuan anin det ve chan chia a ishwai ho dai te chuan ishat kha Sardar te chu a fel si a pui tling box si mi pa thatak atong ve don chawa limzok turin yasin HK pian chamlom na Sardar hi som ve kan tuma ruwa man na po kan siam vek to alom ma se HK chu shil ri su o surprise kan tuma chansu chuan ti in anu te ril ru po chu tlem chuan a chia om ve ta deuh chuan a lang HK chu oskuran angai to deuh wang chuan alo la khol zuya ma se alangam lo a mit top maka van hun lo thin tak khale tui chu tin HK chuan anu chu pe katum anu chuan lo lai in hon atum lai chuan
tui po ka in pe lo ve a ka kalania ina in bia ang min lo zui ro tin thinrim deuh chuan a ding hluaya HK chuan zui ho chu a hre ta deuh tlata ina a hau zui shep chu a hlau si na a let le ka ngaya ka hongot thei hlei nem HK chuan a lo ti chuan anu chuan zana kanin bele khopang ti in lung oi lo deuh chuan a hosan chan su chuan HK chu lo hnemin ka soipui to a zia chho mayang lungai su ti in a lo hnem ve mial miala HK nu chu an pa in a lo bia thil mak deuh shil tur an nei thu chu anin shil ton ve ve a Istanbul a ka local meka an pa in a ti chuan HK te tho na hmuna in mutur le thil zot fia tur chuan anin thla bara chuan HK polet le in osgur nen chuan anin bia thil thleng te chu a shila thudik engkim anu in aman chhuah dan te zep thei an ni to lo dan te le engkim a sha to thu te chu a thinrim dan zong zong te nen chuan report chu a lo pe mial miala na kan thok dun te po hi a hria a ma se na tho hi a rem ti lowa bursa min shwai ho atuma ma se kanin chen om ti ero chu ala shelo hlo HK in a lo ti le chuan oskur chu a lo nui vur vura inu chu a thinrim ve khopang le a thinrim mai ani lo a puak ke ani ber HK chuan a lo ti let vata oskur chuan lungai su ka thiam lo ania mo porna zong zong kala vekang HK poi ka tilutuk keima ti swal vekani ati chuan HK chuan a biang a lo dom sak vata in thiam lo du su thiam lo ani na bi ka om hlei nem hetiang hi a thleng don ani ti kan shebik tlat lowa a lo ti ve thuaya engpo ti ngai se he buai na chin fel nan hian a tul a piang ka ti mayang tin oskur po chuan a lo tong thlamwan ve luama ohole apui do ne chimthli pui an lo thleng tarup mai le oskur nu chuan a lo thleng har lawang chu turo ati chuan har lowang ma se a lo thlen huna ka hria ngem le ka hmu hun ber kha chuan kumsom panga chau kha alania fitna ti chuan a lo ti heu mai engtin a ka shelo mai thei a fitnat enge moi soi le engtiklai po in a mel chalutuk iti reng zel kha oskur nu chuan she thiam lo deuh chuan a lo zot lungai su anu mel thalom anaw po a mel chalutuk koikom po ara a that chuan a tak po anget ngai lo sun hluku nga theidang ara ngai lo an ti kha a che thei lo shim ti in a lo soi mam le zungzunga ma se apa lo chhun dai thei sin oskur nu chuan a lo ti le tatlat mai oi lalpa nilul love a holu tuk kalang ti in an lut sardar po chuan chan su chu va bia in thil dik lo omem ni ti in a lo va zot a om lo thu chuan chan su chuan a lo changa HK nu kha a lo kal sia ati chuan nia a englo ania HK birthday alom sakdona lo som che atuma ma se surprise kan tum sia inin hu huna po HK chu lo shil ri mya su o ti na lo ngen le zungzunga sardar po chu a hlim le to vur hle mai ma se mak chu ati mel hle tho amak ve em bokani adem omlo anvalu chuan HK chu anva mu so HK ava angve enge heta hian ati a an khwa om ti te kha na soibok sia ati chuan gizem chuan heta a thokalom ma se temporary nia alo ti deuh khera nu pahni ero chuan mak an lo ti mel hle an lo in mel rula gizem la chu lo chi spy changbok alo man ngal chata in la shalawani mo tin mak ti mel deuh chuan alo zot osgur chuan anu te chu hmu in HK chu pa ngai dewa om tur chuan shilin a shwai pheya an vanui phe varvara enge in lo ti don oskuran ati chuan anu chuan kan vai in hmu fu lom ve o kalo ho o kalo kal engpo ni se kan ti boy cheu chuan kan ho le mayang chuan ka mel hi i hmu le to ngai lowang tin om se om lo deuh chuan a lo chhang ba nuaya min shilok lo hian in local thut zela min shilok ve tur alom kalung oi lo riawani oskuran alo ti chuan HK chuan chibai ule alo ti vata
phur lo deuh chuan chi bai le an lo ti ve sapa HK po ati tur thulin alo let le a alo thleng ve cha ni hi tin oskur chu alo pha zung zunga HK la chuan ni e mu lo cheu kha ka du lowa ka lo let le ta ni alo ti ve le sok sok boka va ha thlak thin tak paplo le ozan chuan oskur nu te chu an lo chi bai ve luama nu te fitna ti chuan paplo chu alo I mai ta ve ro le nga la tunge hei hi asingulem alo ti vata gizem na chu alo phur na sa single nupui tur adu lu tuka azong me kanya a felasin o alo ti le ve sur sura nute fitna ti la chuan ai ke man kalo ne nge alo ti ham hama paplo chuan alo hlau ru hle ozan nang hi nula khai du si lo midang selo deuh ka hmel sha tir le ang che alo ti ve le thora nilowe nute ka du to lo tin ozan chuan alo chang vata o animo utum ang maya tum reng HG chanu kha nui ngai lo deuh kha I du ani chiang mai HG lo holo la I chanu ani na chu nula ka ti pui lai khan a in muam up lu tuka ko ta thu boy chin fel tur nei ang mai hian lo malan le ati le bor lai chuan luyar ani wang aniang paplo chuan alo ti ve vata an nui ho dar dara coffee in hawang u ti in pon lama chuan an thu chuak hei pui mahasian alo thleng ve le tarup mai an pa chu bia pona chuan alo ngak anin mu pal chuan pui ve veu tur chu ani an sa to hlum ro pui sia a check mai to lawang a kang hlwa to don ti hian ni lengin mun khata in thok dun le box sia a ha thla kom e mai a tin oskur nu chuan HK te chu alo zot oskur chuan boy lowe anuam zok dei lom tin anu chu alo chang vata alo kwa lo le asam te chu alo chu sakvel thul alo tlon vel hle ni e dikcha boss le staff angin heta chuan kan omalom HK in alo ti ve chuan anu chu alo tui lo hle coffee ka vala ange tin oskur chuan akal san tadaya chutia oskuran akal san dei chu HK chu azam boxi acha achwa mel hle fitna ti acha chanta HK chu I troi om tha thlap hle mai alo ti deuh khera dik tak chuan oskuran min shilmia lo hi chu makka ti ve deuh tlat oskur nu chuan alo ti ve le deuh ngata HK la chuan huno om lo lutuka chu wang aniang alo ti osgur chu ava en thin lo phei atum boxi lo angai ro to hle ching ne rualin beram pakhat an hwal bet ang deuh hi ni in a in shato oskur nu te la chuan HK chuan oskur chu a then ngei theinan tongkam na deuh le mei nei deuh dewa ti chu an tumber ani boxi ani chuan helai mun hi nuami ti em an ti chuan nuam lutuk azalen boxia HK chuan alo chang le zungzunga nuam lo ati lo theinang engkim hi hei a fel fai thlapa oskur la a felin a rilru a thasi chu ba ka hlo thatok tak ala la don zuiania anuam ombik iwan nei HK an lo ti le deuh khera HK po ado rei thei ta bik lo dik tak chuan helai hmuna ka tho na chan hi chu oskur min som wang chawania helaya thok tur hia min som na salu tuka ka hnia she dewa ka thok vel mai ani hi chuan hlo phei chu kan la soi dun lo shim HK chuan alo ti ve ta a fitna chuan ente kan oskur thil phal zia chu a she chiang ve hle mai I fing hle mai HK kalom pui che I thlang thiam hle mai te alo ti le vela HK ning lutuk to chu a in dom kun tangoi mai an ni la chuan ngei om deuh chuan an lo mel kur boxi HK pa po alo thleng ta anu chu alo sakher mai thil thleng te chu alo shil miala in chunga chuan an lut an pa chuan alo khap dai molmola I thin rim veu chuan a thalo kan pahnih in soi dun zokila HK ti vak po atul ber lowania tui bonhu a ru le thei to lo chong to ala kir le thei to lo
Helaya chuan mi an tam bawk si a hna thawna hmun ani hi tiin alo khap ve molmola oskur chuan an chetla chu ava hmu fu ta HK te bula chuan rang takin avakal zaizirin anu te lo kal thu chu ava shil HK la chuan alo hre thiam mai bawk si lo ava tlan phei vata kanu coffee alo om to lova ina a om chaw lom ka siam sakang cheu tui to kin ka siamang hoda yang u local ru tin man mo deuh chuan avanor sek seka HK bula chuan thlephein inu ten local ania avati sur sura chuta HK chu aphu chiang kher mai kanu tivakin ading hluaya chuta oskur nu po makti deuh chuan alo ding ve ngal HK in thiam lo le lau thawng bok si chuan engtin mo coffee om lo mo alo ti le ta vela nang hi min ti hlau lu tu kalom enge moi shat le lau thon mel deuh chuan oskur nu chuan alo shok vak nute he tiang thil thalo hi a thlen ka ring bik lawa helai mun hi a buai thla ka ni hi HK chuan lau ti le zungzunga thil thalo a buai thlak te ti ka fa pata ni hi o anu chuan por deuh chuan alo ti ve le o ifa padin vek hi alom adik cha ti le zungzungin coffee lo choi tu chu ava hmu let le va tur chuan ava vai vak vaka kha i hnung kha ti pa chuan a phar vak vak engthil enge he nu hian a ti in alo haule thosi an nia an lo thloka kalo vai kyang ani kha HK chuan alo ti ve le topa oskur nu chuan thinrim deuh hian enge thosi te po chu kan ta ve kalom no kyan an ngai lo ti in alo vai ve vak vaka ma se a se che chuan a thakanga a thak chuan hi atanga a pananga a pan na hnu adum zel alom HK chuan alo ti dua oskur po chu lo in rol vatin coffee om to si lo thosi lam kha chu thei ngelang u kalang u tin anu te chu akwa phei man mo dewang u min lo hmu ange thil tla cham anga min sha thi ka du mia lo ania oskur chuan alo ti le zungzunga oi engma po kan ei man lo coffee taknya po kan inbox si lo ti in fitna te chu an ang phei borbora chuti lai chuan HK nu po chu an pa chuan ho tur chuan alo thlem ve char chara chulai tak chu HK te phei chuan ava hmu fu ta hlau mai rang lutuk chuan hoilet pata nute fitna ti te hunga chuan vakwa in na deuh chuan anor phei ta chiam maya oi ni tak kawa thinrim tak engmain ei lo take ti in anor phei ta vak mai oskur chuan alo hre thiam lo mak alo tina sa HK chuan ava signal zewa ei tur tui deuhin ei don nia ti in aniam vaka min tha vat mai te ka tho tha thei lo ania min tha itu mem ni tin oskur nu chuan a kut chu thinrim deuh chuan alo thing thla thuaya HK chuan nute nilowe mangai na ni jok tin a biang te chu alo dom saka hetiang rungot hi chuan ka kaltir rungot thei lawang cheu enga motal chu in ei angai lom tin anor let le anin chai boy le chu oskur chuan alo chela kanu te nu i du tok te u nangni pani kha lo phei te u ti in anu te kut chu avaban oskur nu chu anin chaina lama chuan alo chaw nop man nge nangni helama hian local ula nang chu solama son customer te vadong songro ti in HK chu pon lama chuan a tir phei vata anu te chu anin hmu pal an hlau si anin hmu ma a hotir thwai chu an du man mo deuh chuan avakal anu te ho tum nen chuan anin tok ta chat mai